Awle, thlirtute chibai vek ule. Tun tum kan video ah chuanin Biate lama vanduaina thleng chungchang kan han sawi dawn a ni a. Biate nimin khanin Biate lama middle school te chu tuipui lamah intihlima intidai turin Tuipui lamah an kal a, chungah chuan vanduaina rapthlak tak mai tih ang kha kha an thleng hlauh mai a, chumi chungchangah chuanin Biate VC Secretary Pu Marema kan biakna kan han dah tel dawn a, kan voice record te ngun takin min lo ngaihthlak sak ula chhiat tawk chhungte kan tawrhpui a, tin a chhan chhuah tak. Hmeichhe tleirawl pawh kan lawmpui a, chutiang chuan he Papuia tuitla chhan chhuaktu a nunna chan ta. Kan lainatin kan khawngaih hle mai a, a chhungte pawh kan tawrhpui tak zet a, chutih rualin Papuia hian a huaisen man hi hmu ngei sela chawimawina te khatiang te pawh kha a theih tawk kha Mizo mipui te te pawhin tin a hretu piang te pawn kan pek kha a phu hle in kan hria a huaisenna leh a tumruhna thian thian chhan thih ngam nun an nei ringawt pawh hi a ropui hle in kan hria kha kan tarlan duh tel bawk a ni a tin a chhanchhuah tak sarai pawh kan lawmpui a. Pathian awmpui zel se tih kha kan duhsakna a ni bawk a ni. Pawh ni se kan video te bul atanga tawp thleng min lo thlir sak min lo thlir sak leh vek tur khanin kan han inngen leh bawk a ni e. Tunah chuan Biate lam VC Secretary Pu Marema nena kan inbiakna call record hi inngaithla phawt ila. Aw. I hman tawh em ni? Aw hman tho ve hei tlangah kan thlalakna kan la thu khawm a thlalak ho. A nih chi a nih chi. Aw a inbiak theih tho ve. Englo vel kha nimin min chhiat tawh vel kha a enge halai tuipuia an zu kal dan bawr vela kha chu an zu kal chhan leh tih vel bawr a kha chu a i thu ziak leh tih vel dang te pawh kan lo hmu tho a. Chuanin a bia te a khami chanchin in hriat tan dan leh ah engtin nge in zuk kal a in zuk hmuh dan bawr vel a te kha ah kim chang si tawi deuh te khanin min hrilh theih chuanin kan ti mawle. Ah chu an dar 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 khat vel bawr khanin an Amah a tui tla ber a hi chu vaukamah kha ka ziah tawh ang deuh khan a rawn chhuak a maw zirtirtute bulah tikhanin an zirtirtute khan chaw fak chaw fak hi tiffin a chaw fak chu nuam lo ang ai tiffin in keng te sia sa vel han suahna a leng lo ang hnaih in chaw ei la nuam ange an tia amah Papuia bera hi naupang tirh nuam tlawm ngai maw chhungte pawna an tirh ber a zirtirtu pawna thil tih ngai engemaw awmah Papui an tih ber a hi a ni ve maw. Chu chu amah amah Papuia pawh kha tui cheng thiam lo kha nia chu chu ani pawh kha a rawn chhuak tawh an zirtirtu te bulah chuan maw chutia tiffin a chaw ei ai chuanin englovah enge kha hnah in ei la nuam ang an tih khan zirtirtu ten a han tih kha Papuiin la leh dawn mi te aw kan kal ange tia chem nen khan a kal leh mai maw tichuan an tui chenna lam zawn pan chuan vaukam ami han la tur chuan a kal chho kha. Aw. Sarai leh tunge kha? Sarai kha ni deuh ber tawh. Sarai kha an tui cheng kha lo tla chu ni deuh ber lo mi tla ti la u tal buai kha maw. Kha ka pa puia kha tui thiam chuang lo ta chu. A va zuang lut ve ta ringawt a a hnah la tur a chu. Chuan a Sarai zawk kha a chhan chhuahna lamah amah kha Sarai tal buai khan aw a va chhan chhuakna lamah khan amah kha a tla palh. Tichuanin an zirtirtu te bulah khan Papuia a tlan tia mahse an zirtirtu te pawh khan a tun lawkah hnah la turin a kal alawm an lo tia maw? Hnah la turin an tir zo chiah lawk kha a ni sia. Chu chu an tih der emaw an ti hial zawk a mahse zirtirtu te han ngaihven nghal bawk a. Tichuanin anmahni ah khan tui thiam tuh mah an lo awm bawk si lo a. Tichuanin a bul vela lo nei te leh khatiang ang te khan han pun khawm kual a, tin tui lut thang pawh bul hnai lawkah pawh an lo awm a, han lut a an hmu mai lo deuh a maw? Chu chu. A nih leh a tlakna an tlakna li an chenna an tlakna li tak kha eng anga An chhuk tlakna leh li lian chu nge? pang li an ti. Hmun te chhuah chhak pang li a nia maw? Aw. Pang li tih pawh ka lo hre lo a, kei phei chuan hmun te li emaw te ka lo ti mai mai zawk a. A thuk viau em le? A thuk viau lo, keini ho leh naupang ho pawh picnic na hmun thin a nia marawh chu pil thuk lai chu awm ve tho a maw a kil sirah hian. Aw. Chu a hmawr lampang leh thlang lampang chu a ziah a, a ko pang bang lampang kha a thuk chho ve a maw? Aw. A lai velah khanin an tui cheng naupang hei ball an keng a, ball nen a infiam a maw tui chhungah khami han tal buai kha an pil kha khami li thuk lam deuhah chuan a tla lut ta deuh a nia ber a ni ang chu maw? Aw. Chu a nih dan deuh ber a chu nia maw? Aw. Tichuan dar khat leh chanve ah hriat chhuah hriat kha a ni deuh ta chuan Dar thum leh chanve an hmu ta anih chu. Keini pawh kan thlen thlak chuan an lo hmu tawh a maw? Mahse, kan tlan thla ta tho a. Aw. Chuanin a nih leh a la chhuak tu a chu khalai bul hnaia lei let vel a lo awm te hian maw? Aw, bul hnaia lei let nei leh lo awm te pawh khanin an han zawng kual a, lal mi pahnih Zawnte leh ma ve ve vena hian pum atangin pum atangin an zawng a, amah ve vena pawh lut thin an hmu lo a. Khaw chhung atangin chu kei pawn ka phone a zirtirtu Sangtea mi rawn call let a lak theih loh avangin hei kan tlan thla mek a, ka kal ve si lo a, hlawn tluang a, mama ka phur thla a ni hi tui thiam a nia, ka phur thla mek e tia maw? Chu chu mama an tih hlawn tluanga chuan vawikhat a zu lut a, a hlawhchham deuh a, thawk kan la leh lawk ang e tia a rawn a rawn dak chhuak lawk a chuan a lut leh nghal a maw. Tah chuanin a zu hmu ta mahse a man thei mai lo avangin amah mama bera kha hei a chak vak tawh bik lo a ti mai a, amah pawn kal hma pawn ka van huphurh tunlai ka chak sa chak lo sia tia chuan a Zu lut leh kha zu hmu ta, mahse la chhuak tur khan hei thawk lak leh phawt kha a ngai ta, a rawn chhuak leh ah khan chu Lalventhanga tih ve vena kan tih te chu an zu lut ta a ni chuan a zu tham chhuak ta mama hmu sa chu maw? Umm tichuanin theih ang angin pawnah chhan chhuah tumin hmeichhemin theih ang angin sawngbawl a mahse chhan theih a ni ta lo tlat mai a, darkar hnih lai kha tui Chhungah lo awm tawh sia maw? A nih tak chu a lainat awm hle mai. A nih leh khalai bawr kha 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 ni ta che. Chuanin a nih leh Puipuia kha aw Papuia kha an unau te kha enge an an chhungkua an din hmun Unau hi pathum chu rawh. Unau palian nih chu. Aw. Mipa pathum hmeichhia pakhat a nih chu. Aw amah kha naupang lam nge? Amah hi naupang ber a ni lo a mi? Naupang ber dawttu a nih chu. Kum 15 ania maw? A kan naute maw le? Tho a. Naupang fel school ah pawh fel tak. Thawkhat lai pawh khanin Aizawl atanga kan haw khanin mahnia Guwahati atang kan zu training haw pawh khan sa enge kha airfield leh airfield ni lo tuirial ah khuan a lo inhlawh a maw mi in sak ah te khan chu kum 15 mi lek kha school chawlh chhung te khan ka tia hnathawk taima ve tak mai hi mawle. An nih chu a lainat awm hle mai a mah fel bawk si chutiang khatianga an awm mai kha. A lainat awm hle mai. Nia, amah a taimak bak a thil siam eng eng emaw thiam tak mai hi mawle, mak lutuk. A nih chu. Hei. A lainat awm bawk sia, chhungte an khawngaih thlak bawk sia. Tin an zirtirtu te leh thiante pawh khan hrilh hai dawn lutuk a. Hrilh hai lutuk a. Tuiah khan nia a tlak atang chuan darkar hnih ngawt vel kha a awm tihna ang vel a nia, thum leh chanve vel bawr a inhmuh chuan darkhat leh chanve vel kha a tlak a ni hmel a. Chutiang a nih chuanin a awm rei riau a tih chhungah khanin. Ni tak chu a khalai velah khan nia. Aw. Chu ramah khan haw dawn a pastor in kan pastor pawh tlan thla ve maw? Kan tawngtaina in Presbyterian pastor kha chhuk thla ve ni khan tawngtaina in thla a tichuan kan in phur haw. Ani e a pa pawh chumi hnuah chuan a rawn thleng ve a. Rawn nem leh nasa maw? Theih tawp chu khawih thla lutuk a. Ni chu lainat awm hle. Aw A nia nih kha lai chu a nih velah chu. khan Tikhan nia chanchin hriat han duh i hriat nei deuh khanin leh aw. awle awle kan Marawh lawm chu ni lutuk e, nia. a engemaw thil dengkhawng lutuk lo Aw zawng deuh zel ni khan e awle awle. an ti thiam thin kha maw. Aw a lawmawm Aw. lutuk ni e. Ha engpawh ni sela Mi tla Pathianin tur han awmpui chhan se chhuak ang thlamuan khan ni se mai sela. Aw. aw kan duh ber chu ni e. Ah. Awle awle Awle. lawm lutuk e. Umm. Umm tikhan a chanchin tlangpui chu kan han hre ta a, helaia a chanchin an zia hi han chhiar leh zuai zuai ta ila midangte nun chhan nan Lalbiak thar a kum 15 mi nunna a chan vawiin 14 hian biate Government Middle School te chuan biate leh khawbung inkar tuipuiah kalin hun hlimawm tak an hman mek laiin vanduaina a lo thleng ta. Lalbiak thar hian tui pawh cheng vein tui a chenna atang chuan chawhnu dar khat pelh chuan Vaukam lamah chhuakin Vaukama an zirtirtute bulah a thu chawl ve mek bawk a ni. Chhun chawfak hun hi dar khat leh chanve ni se an ti a, zirtirtute chuan tiffin chawi laiin hnah phah aiin hnah phah ila, tiffin a chawi aiin hnah phah ila a tha zawk ang an ti a. Naupang tlawm ngai ni thin Lalbiak Thara chuan hnah chu kan la ange tiin chem nen a kal ta nghal a. Luikama hnah la tura a kal chu an tui chenna bul lui dung ah a kal mek lai hmeichhe mang au thawm a hria. A en chuan hmeichhe naupang pakhat hi a lo tal buai mek chu a hmu a, rang takin tuipuiah chuan a zuang lut nghal a. Hmeichhe naupang tui tla tur chu A chhan chhuahna lamah chuan a nunna a chan ta a ni. Lalbiak Thara, Papuia tui tla an tui a tla an tih chuan an zirtirtu pawh chuan mak an ti hle a. Tun lawkah chhun chawfakna tur changel hnah la turin a kal kha an lo ti nghe nghe a. Zirtirtute pawh rang takin chetsualna lamah chuan a theih ang angin hma an la nghal ta a ni. Tuithiam tui lut mai thei an awm mai lo avangin zirtirtute pawhin An bul vela leilet nei te leh tanpuina awm thei ang ang chu an dap nghal a, a hria piang an tlan khawm ta nghal bawk a. Lalbiakthara hi dar khat leh chanve dawna che sual chu dar thum leh chanve ah a ruang hi lak chhuah a ni ta a ni. Lalbiakthara Papui hi Pawlriat zirlai a nia naupang fel leh taima zuan zang tak ai upa te thuawi zirtirtute pawhin naupang fel an tih thin tirh nuam tawh leh thuawi em em an tih thin a ni. Mite nun chhan nana a nun a chan ta hi a pawi hle a, a ngaihsan awmin a chhuan awm hle a ni. Huaisen chawimawina dawng tlak tak a ni e tih kha helaia nun ziah hi a ni a. Nia, huaisen chawimawina dawng tlak a ni hle mai. Mahni nunna thapa hetianga an awm hi a ropui kan ti a, hetiang rilru a ni ang kum rual lakina an pu hi a ropui kan ti a, Mizo tlawmngaihna te thian chhan thih ngam nun an pu pawh hi entawn tlak hle mai a, a lo thlirtute pawh hian entawn tura nunah hian tam tak kan nei a ni tih kha a lang chiang hle mai a, pawh ni sela kan Video atangin kan video kal tlangin chhiat tawk chhungte vanduaina tawk chhungkua te kan tawrhpui a, Papuia kan lainat a, kan khawngaih tak zet a ni tih kha kan han sawi lang leh ni ta sela. Tunlai hian khua a lum hle mai a, lui lam leh tih vela han in tih daih te, sikul leh pawl ho anga han kal te pawh hi a awm ve thin a, chungah chuan fimkhur a ngai khawp mai a, tui thiam an lo awm hnai lo, kan zingah an awm lo a nih phei chuanin fimkhur pawh ngai ve viau thin a ni. Tunah pawh hian an fimkhur loh vang ngawr ngawr chu a ni chuang lo, amaherawhchu tianga han chhuah hianin kan lo ri deuh nuaih nuaih tawh thin a, mi kan lo inngaihsak tawk lo va, mahni buai buaiin kan lo buai tawh thin a, chetsual palh hi a awl em em a, tui thiam tan pawh tuiah hi chuanin Han chet sual palh hi a awl em em thin a ni. Chuvang chuanin mitin te fimkhur ila kan chetna hmun leh kan khawsakna hmunah khawlum vanga tui lama han inchiah daih kan lo duh nih pawhin fimkhur takin kan chetna hmun leh kan awmna hmunah te awm zel ta ila tih laiah kha hemi kan video kal tlang hianin mitin te kan han inchah thar leh ni ta sela a tha ang e. Inzavaia chungah lawmthu kan sawi e.